Hei lei dawh thar tunah Aiva test nan tunah hian an zawh tir mek a ni. Aiva in tunah hian a zawh a hei PWD lama an hotute nen tihian test runpui an nei a ni. Tihian full load leh full load lovin an zawh tir a ehh tunah hian test an nei mek a ni. Hei a zawh mek a ni tunah hian. Tunah zawng awlsam te Manipur kan kal thei tawh dawn a ni a, a lawmawm tak zet zet a ni. Umm hei la Mizoram leh Manipur inkar leh tawh chu tihian zawh fel a ni tawh a tihian hei nakinah CM Mizoram CM in hawnna a nei dawn a Haiva chu a ruakin an tlan tir tawh a eh tichuan nakinah full load in an tlan tir leh ang a tichuan test chuan zo thawkhat dawn a ni tunah hian hei Manipur lamah kawng saw an eh siam mek a an zo tep vawiin an zo hmel a. Tichuan an flooring a ni a tichuan hei khaw hei tuna an lei dawh chungah kan awm mek a ni tihian hei a kalh a ni ruih mai a nuam khawp mai a ah lei dawh ah nuam tawh khawp mai chuan khulai khu khu tui tui a nia khilai hi an ṭam vau kam velah an ṭam te ah an ching a par a a eng ter tur mai a ni. Hei a nuam khawp mai hei lei dawh umm nuam khawp mai tuna lei dawh kan awm mek a ni lei dawh kan awm a ih tihian chuanin awlsam tein kan tlan kai par tawh mai dawn a ni e.